kumsang ni som pasari khan mi pakhat chu New York City Harlem State Park vela hiking turin achuaka hiking hanti hian country athiam te dan tura chuan ramngo pilrel le tlang le mun latak tak pana kal ani deuh bera trekking ti te po in asoi theang tin hetia kal thin te hi hikers ti in an soi thin bok tuna chanchin kan ron soi tur po hi hikers singa pakhat ni in hepa hian han hoi thoven adu wang emo mun fian rela mania han omvel adu wang te po anima na thian dang po nei lovin amal tlata phone akeng lova aming le address lan theina tur omang chi credit card emo id emo po engma ken anei lo anina taka chuan aming lan theina lam chi reng chu in lama anu chia ani deuh ber chuwang chuan tuma in aming tak an threlova kalkonga amito te po tuma a hril heklo chuti line ipte ero ak lian hle a hikers dang te phei chuan kea kal ha thlak zia an hriatin chuti taka in kengnem chu an nui zat ru hle zia lo bu le pen a keng tel boka a kha tokin chu zia lo bu a chuan games eng emo zia ka ama in a khele neu thin Appalachian Trail anti mai tlang sei ve tak chu chulai hmuna chuan a inzar phar phei tu aya hepa hian hiking chu tlang chimlam atanga tranin zoi muangin thanglama om Pennsylvania le Maryland lam hoizong chuan akal zela kalkonga ato abiak ve te hna chuan tech industry na thok ani thule digital thila boireng reng ani awangin aril ru le taksa chu heng digital life atanga ha chol tir ri adu thu asoibok hiker so hian minglem anin phua chok thin renga hepa po hian jeans a ha ka wangin atir chuan denim a in ti mai thina ma se trum khat chu hikers dangtenen campfire an nei trumin a hming an zona mostly harmless tia ain soi wangin heming hi miten an hriat dan ber anita ani engwanga heming hi in phuange ani ti hriat ani lova ma se Douglas Adams le khabuzia The Hitchhiker's Guide to Galaxy a khan leichu harmless tia soi ani a anu kum som panga zet zirchian ani le ta ka chuan adverb pakhat belin mostly harmless tia soi ani le a heming choi hian azin kongzo mek chu tluang taka azo theinan a imphua ve po ani ma na le ni puilai ani a mostly harmless a chumel za chuang zet akal to a avane siamin hikers ve tho kum somruk paruka upa meichia pakhat obsidian tia in soi atong fuwa ani nen hian Virginia thlengrok an kaldun nge ani hian no alle lighter telova meichem dan te a hrila mostly harmless a hian savom a mu chak zia thu te a hril ve thung December ni khat khan mostly harmless a hian Georgia a thlenga dor pakhat mountain crossing a lutin a chol ha dama dor long hak tu hiker ve tho upalam to medmenson anen chuan anti ti tu nuala hiking lam te chu an soi dun na sa hle a mostly harmless a hian medmenson hna hian Florida Keys lama kal adu thu le akal kong te azota mention hian engkim chu hrilin mepo phone atang a download mai thei thu a soi chuan mostly harmless a chuan phone anei lo thu in a chang anhuwa soina mention hian khapa kha amak mot mai ram hnuai kal te reng hi engemotlan san du wanga kal anitlang puya mase mani phone ngat kalsan hi chu ama che kala hriati in asoi hriat ngai lo nam huna han kal hian phone hi alo tangkai ema abik takin kalna tur kong te han en mai nan hian alo rem changin phone nen chuan abo tak tak theilo mase mostly harmless hi chuan adai ngai lo nam huna kal ni ma se phone akeng tat lo mai hi mesona makti ani ti chuan mesona hian akhongai dewaniang map chu phek ruga cha aprin chua sakta a mostly harmless a hian map manatan chuan dollar nga mesona chu apenge he hikers rowa po achezia chu adang lambik ema wangin mesona hian thalak puya mostly harmless a hi asom nge a ani hian team deuh hlek ma se mi in thalak puya an so mai te chu ativele ta aniang anial du big talova thla anlak dun hnu chuan anin threnta car ni aliam le hnu chuan mesona chuan Alabama lama athian te hna tangin mostly harmless a chu vursur hnuaya kea akal tau thu a hria a ami to tereng nuisa nga chipai abok thin thu po mesona hi an hril pok January thatoplama chuan mostly harmless a chu Northern Florida a thleng phei to a Highway 90 sira akal nak chu meiche pakhat Kelly Fairbanks chuan lo hmu in alo bedinga Fairbanks hi
trail angel ti a hriat ani a hiker trend khat chaw tak tak te chu chaw te lo pe in an du chuan a ina te pawh alo in bual tir fo to thin tunchuma mostly harmless a han mu pawh hi a hmela a chaw to riau a hriat awangin chanpui angai le ngai lo thu lo zot wat ani renga chutia an pahnia an han ti dun ta ka chuan mostly harmless a chuan new year ka tanga hiking chu tran ani thu le Key West lam apan mek thu asoya Fairbanks si chuan Florida Trail app a man le man lo thu a han zo chuan phone anei lo thu bokin Fairbanks si pawh chu a chang Fairbanks hian an hulama police hena asoina a in thuam na bor chhor tak le malmel tak ka han mu khan ka khongai rutlat to a khabem hul sei tak ka han mu khan kumlama upave to hle ani don hi katimana ma se amit meng le vun ka han hu chianga alanga ngot ai chuan alano pangti chu ka revele thengal mai thung akal zel na tur ka han ngai tu in ala hlat mel mai ba ka khuala chu alum tul mai si a ka ngai tu rawang reng khop mai ti in a soi mostly harmless ale Fairbanks city in mu atang hian tharuk ngot aliam le to a Northern Florida atanga mel zeruk vela la ya hla a July ni somni pathum sangni sompariat khan hikers pani Nicholas Horton le Logan Bueller te chu Big Cypress National Preserve hun an thlenga khua alum ema wangin an pani hian an chaw to viawa ma se kong harsa zual pel ram an dua chu wangin dum te chu khup thlengin an daya olele rula ka inveng reng chung chuan mel som vel chu an han kal le ta a atopa noble scam anti mai chu an wa thleng ta a heta hian puanin kai an han tum zeta ma se an puanin kai tum na hmun rual rem lai dewa chuan puanin eng phet pakhat alo omreng to mai pon lama chuan phei khok rong sang po alo let reng bok an han pan hnai deuh chuan an bo ruak khip chu adik lo tran ti an hremaya thilrim cheta ka om ti an hrenghal wat bok ponin chung chuan han bi a ruang pakhat chi ang reng to tak zang thal zong lo let ngat an wa muta a chu ruang mel chu a mu tlak to lo viu lain amit ero a ching lo ti an thre thei engma ti thei an nei to lo ti an in hre chianga chu wangin arang theiang berin 911 chu an call ta ane tunlai chana ruang tu ti hriat lo char ani poin zon chua a har to lova social media achak to a thala kan posa harsalo takin ama hretu ten anron soi mai chen ruang alo chedeu to ani poin anma ni hriat theina tur ID engmo ber credit card motal an aka ani lo poin phone an pai deuh nge ya an call list le friend list atangin an zong chuak mai chen heng po hi a theilo zel ani poin DNA lam atangin an zong chuak zung to mai chen ma se tuna ruang an char ero Collier County huna nu chui tu te chuan an hre mai thei tlat lo a mel mil pui huwa phau chuat tlak ani to lova ama hriana tur eng thil ma ak box silo DNA le fingerprint la law enforcement database lama an nei engma amil lova chuti ni chuan hepa hi military lama omngai lova criminal record po anei lo ti na ane a DNA la chuan Department of Justice missing person database emo FBI database emo CODIS emo po milpui ala nei chuang lo ama han hriat than deuh na tur ta tu taknial po alo nei lo zel boxi a police te an mang ang der mai lekha tal lo nu chia se chuan asia om deuh tur ani a chu po eng ma om si lo herwang answer hi tunge ani a engwanga thinge ani ti chui chua chu investigator le police te na masaber alo ni don ta ane Dr. Lamtela chuan an postmortem nuwa po athi chan tak an hriat theilo thu anon soi vele a ataksa hliam le kuthlam nu ma om lo wangin engemaw boina awanga kutuar chu ani lo tura an han ngai rengota chuti ni se real drama thi ani thei mai angem apumaruak hle ti an lo hrebok ne ma se poisa dollar sang thum le sanga lai ala a ba ka eitur ala kol tun boxi a chu wangin tuna an soi thei chu hepai hi pound somret pathumarit fitnga le inches riat ani a kumsom thum panga atanga kumsoma inkar ani ti hi ani hria ataksa damdoi chi khat ibuprofen le antihistamine ero a omti doctor te chuan an hria a hei ero ngai that lo na tur ani lo thung mitam tak tangai dana chuan hepa hi te ro lai mai akal top na thlulut top ni maya an ngaya dikpo adik to khatang ma se nga tinge har satna ato kani chuan midang apun ve tal lo ti hi zona om thei chu ani vele thobok tren khatin Christopher McCanless le khabuzia
Into the Wild a achang tu pa nen an lo khai khina heta hian achang tu pa khan Alaska ram noya lui tuilian awangin atanga ko hnai ber po mel som ni pani zeta hla ani awangin choi tur nei lovin ril tramin athi tar ngot mai ane Nobles Camp ero highway atangin bel nga chau ani thunga tuna mithi hian adu chuan waban thram thei ong tak ni in alang investigator te chuan hankal zel dan tur an bangbo angreng hle a an rong chhar chu tunge ani ti chu thildang ber aya an riat chu masak ber ngai chu ani a chumi atan chuan Florida Department of Law Enforcement chuan ruang mel mang dik tak om chu lemziak thiam an hanzia tir ta a chu anasa thei ang berin mipui mu thei turin an thedar don bok ane helemziaka hian hepa hian arwang mel ang lo deuh hlekin aka anga amit ameng boka akhabemul chu adum le abuang a inpol ane ti chuan chu lemzia chuan arwang an huna wan intele ahman ro then khat ne na da kopin an thedar ta a abik takin mitam zokin an mu thei nan Facebook le Instagram lama po an thedar na sa hle Florida military base muna army le air force ora thok kan soito Kaylee Fairbanks ka oma anha ber chu dora CCTV anda enkol ani anha tho pa hian Facebook lama alut ve zo thina chutia Facebook a hanlu chuan awala chuan turwange ti hret lo lemziak thiamin atak ang thei ber tura azia thalak pakhat amu hnu ni om tak mai chu aron lang no mai chuta thalaka mi pa chu ameng zau hle a chunglam amel bok ahan enchian chuan amit meng le muimul omdan vela tangin mana highway 90 huna alo trampui to hiker pakhat mostly harmless a inti kha a hrechuak ngala thalak dang sheriff in han post chu ahan en le zela anin mu laya mostly harmless atiang holang chia te le alukhumang chia te kha alo ni hloma wangin rin hlel rual ani lo ti po a hrengal bok ti chuan Collier County Sheriff Facebook page a chuan lutngal thuain mostly harmless anena an thalak pahni chu athon ta ngala rangtakin message atong let ngala phone number sheriff in adil na message alo ni a ti chuan an pahni chuan mostly harmless achungchanga anin bedun chanta Fairbanks chuan sheriff chu mostly harmless a hriat dan le alo trampui dan te chu engkim a hrilta a thalak ne ang te chu apeve ta bok ti chuan mostly harmless a thalak pa ngai chu FBI chuan post le in tunge ani ti chu anzong le ta a chuti a thalak pa ngai ber social media lama an han thedar ta ka chuan reilo te chungin mi engmo zatin he hiker pa hi anlo mu to thu aron soive ta sup mai tren khatin hiking neya konga ankal ho thu te a trenin campfire an nei pui thu te a trenin tha anlak ho thu te anron soi clear a video manga tha anlak puina nei po anlo om nge tinama chanchin dang an hretang ang te chu an han tho khom zela tren khatin Sarasota lama unau nei ni in a in soi antia a trenin Baton Rouge mun vela cheng ni in a in soi antibok chang thop angai na thu le catch up a he thu te chena soitur nei po an om social media lama ama hretu nia in soi thren khatte chuan mostly harmless aming tak chu Daniel Charleston ni in an soya ani hi Schenectady New York lama chin hriat lovabo kha ania kumsang ni som pasari March ni som nia abo lai khan kumsom li pahnia upa ani hei hi a omang thei viau mai mostly harmless and hiking ane lai vel le abo hun nen po ain zul khop mai masestin hi fitnga le inchi som ni in an soya mostly harmless e ero fitnga le inchi sret chawa sang ani thungsi tinstin hi an termit abun thina mostly harmless ero tuman atarmit bun lai an hungai lo thung ama hu chiang tu nia in soite chuan mostly harmless kha amel thale ni in an soya Fairbanks page chuan pahmel thatak dam tak ani ati Facebook lama po brepitene ante khinna sa hle a chuwangin stina ani ringlo tu chu atam so kan ne hetiang te no ene wang hian police le investigator lam te chau ni lo klema ama lo mutu le lo hrewe tu te chuan mostly harmless achungchang chu an ngai event ta hle a ani na dik tak zon chu an tuipui tlang ta bere Jason Nar ka phe chuan atuipui fa zual le a mostly harmless chanchin chu atam theyang ber social media lama a posta ama rian e soepia akalchi hazel boka athil mu chuale hriatang ang te chu Adventure Journal website ta chuan atar lang hazel bok mase kum khat chuang meu abe nuwa po chuan
mostly harmless a hun malam engma chiang takin a chui chuak thei ta bik lova a ming dik tak po a hre thei ta bik lo ani The Collier County Sheriff Office lampoi in podcast lam siamin mostly harmless a chungchang soi hauna te an neya an tumber chu mostly harmless a chungchang chu nasale zo zo ka adar nan le mi beng a thlena mi ten ama an lo hriat tak hlawin ti thua ani a Sheriff chuan mostly harmless a video an nei hiker dang ten video an lak na alo lan ve na ti chu mi pui mu thei turin an ti dar tel ta ngal boka he video ai hian mostly harmless a chu backlian zet mai pakhat hnung puaka vutbuak rong lukhum khum hian asir lama alo lang ve a ama lo hresa tan chuan alan chian ema wangin hai tur a omlo ma se chu video an ti chuan nuwa po Sheriff te chuan engma thuthar bengver hriat tur an nei chuang lo engtiam malak zel tur nge ni ta ang tunge mostly harmless hi ni a khoyami nge ani ti le tunge achung le khatte ni reng reng ti hriat tum chuan police mai ni lo ama chanchin chui tu hrim hrim te chuan an thei top an be nuwa po an be don pui ani ta bera chuti lain geneticist David Mittelman aron lang vele a ani hi ortham labs nei tu ni in DNA endik lam thiam chung chuang ani a hewang hian law enforcement agencies nen po an thok hau fo reng bok an ni hian an mamo huna an vapura o mang tok loman an pe ve mai thin tutuma po hian asian so zong zong le aloman turatan David Mittelman chuan dollar sanga angai thu asoya mi pakhat case lek atan chuan atawlu deu ani ma se an thil chui chu atop thleng lo lo chui an du miau sia ti chuan trampui tu an ngai tu ta a Facebook lama fundraise dan ngai tu in niria chung lekin min phalten dollar sanga chuan ron tho thling ta der mai ti chuan Sheriff lam te chuan mostly harmless ru them chu DNA test tur chuan Othram Labs lama chuan an thon ta a engkim ti felani a DNA chu hriat ani nuwa police lam ten DNA record rang an koltenen an han khai khin ta a beisen asan te reng nen an database a chuan mostly harmless a DNA milpui pakhat ma an mulo engang takin nge police te hian DNA test mang hian ma an laka engtin nge an kal pui zel ti hi mi pui hriat thei turin engma puanzar ani talova hewang hian DNA test na senso tur sum tho tu te po an lung oilo hle ni in soi a umbok social media lama chuan mostly harmless a ming dik tak le nina dik tak hrichuak vat tura thunei tu te norna anasa hle a tu po ni ro se athi emo adam emo mihring velem ming nei lo to pa om tur anilova chung te po anei ve ngei turani anti a chuti lain engwangi nge mostly harmless a khan a ming dik tak kha tuma a hril ngai lo abo nu le athi nuwa talpo achung tu ma in na tinge anron ngai ven lawa tun thlenga tu ma in a chanchin an la soi theilo ti hi mak anti hriat an du chu ane Jason Narka Khan mostly harmless ani na dik tak zon chua tumin a thei top a chua tak mewa tuna chuan a beidong ve ta deu ani ang kum khat chung ka be to a kamaso na te hian thilmak hriat thiam lo lama min hruai lut le zel tri ani ti in a soi ve thlot Natasha Tesli chu mostly harmless ani dik tak ron puang chuak ma saber tu chu ani ta a kum ni le chan ve ngot chuya kan zona kan boi pui nuwa mostly harmless chu tu nge ani ti kan hreta e tunai hian thunei tu te pompuina kan hak me kani ti in Facebook lama aron post up hong mai he posta hian mostly harmless a ming dik tak chu Vance Rodriguez ani ti atar lang bok mostly harmless a pula Facebook group ansiama mi pakhat hian mostly harmless a tuna a ming dik tak Vance Rodriguez ani ti an riat tak malam hun then khat thalak aron post no maya ano pandeu line ma se hiking na lama a thalak tenen han en ko po in mi pakhat ngei ani ti hairol ani lo a thalak pakhat chu restaurant bula Vance in post lai ani a adang pakhat chu sajupui lukhum akhum lai ani a anhunga chuan abial no hlui tagi tia soi mai po a omtel nge bok thalak dang le chu room chunga in selfie na ani a tin shoppers choice dor kota a post na te po a omtel pok sum tam tak senga DNA mang po an beidon pui to chu Facebook mangin an sui chuak don ang ta hle a hi mi puile mi thanem ngai fal te thorim na wang leo ani mi rang an thalak nei ang te Facebook lama an ron share khan kong ro na satakin asu chiang khop mai tunge Facebook lama vensa hun malam thalak ron share tu khanita angle then kha chuan vensa thian hlui a ma po lo kom ve ber ni in an soya
a thena ro chuan a bial na hlui khani in an soi thung tu po chuni se apoi mo ber chu mostly harmless a kha Vance Rodriguez nge hi ani ti chiang taka soi thei tu ani thlat si Vance chung te hi an ladama ma se tu manan unau pa bo thu an report lo hi chu thilmak tak ani ome Vance bial na hlui tagi khan Vance nen kumnga zet anin zui thu asoya kumsang ni som khan anin thren chau ni in asoi bok mostly harmless thalak sang le Vance thalak sang an han en kop chuan tu dang nilovin mithu mun abial pa nge kha ani ti 100% in achian thu asoi hetia mostly harmless ani na hriat chu ani ta ka Vance thian hlui te po chu an rodin lar ta supa Collier Sheriff Office lamin thilti swalpal a om thei ti wanga Natasha Tesli thil mu chu chu an la confirm du lo wangin Sheriff Office chu phone in an ron be popa mostly harmless chu Vance nge ani a rin hel rol ani lo thu an ron soive sap bok Vance hi Louisiana huna cheng ani a hiking le ma ka chuan Brooklyn New York lama akhosa a Brooklyn ai hian apartment lo in kun engmo chen akhosa a hiking tura achua don hian aman ho hle aniang a wallet le credit card New York State ID driving license le passport po ina hian anu chia a thei ngil ani arin omma tin kitchen lama cho te chu e lovin akal sana athuam hno te po engma da that om lovin thuthleng le khuma te chuan alet vel mai bok heiwang hian engma inbo seina om lovin hiking hi nei atum thut ani arin om hle apin dana chuan video games man ruwa le computer lam thilvel te chu alet ruma technology lam a khoina sa hle ni in alang Vance in lo nei tu hian Vance chu in lo man po kum khat le achan ve lai pelo ni in asoya chu wangin thin po alo thing fo to ani ome ma se engwang bera in hi chutite thuta chuasan nge ani ti ero hria thiam a har khop mai in nei tu bok chuan a ma chuan Vance le abial nu hian in chu an lo tun thin thu asoya tum khat chu anin hau chiam ani ome hewang hian abial nu hian Vance hi a chuasan ta ani chutia a hnu dewa Vance po abautak de wangin in nei tu hian abial nu chu avape popa ma se abial nu hian Vance contact ngeina a hria to big lo thu alo rila Vance bungrua po ron kho mai tura in nei tu in ati po abial nu hian a hnar bo chin hriat lovin Vance abo daya abungrua po khom lovin a om renga heti chunga tuman abo thu police lama an report lo hi thilmak tak ani ve bok Natasha Teslin in mostly harmless ani natik tak zon chu ani theina na Facebook group le page asiam hnu khan Vance chung te zinga then khat chuan he group hi an join ve nge ya ma se mostly harmless ani natik tak an soi chu hnuwa po tu ma in comment le like tak niel po an pelo tlat mi then khat post te chu comment ve tal tura an ngen po mulo ang main an chang du hau lo Baton Rouge muna Vance in lo puichin Randall chuan a chung te tu ma in abo thu tak ngel po an report mi alo hi chan le wang a mani ti in asoya hiking na lama a hmutu te chuan mostly harmless a kha miti zok lo in thla hrung tak mi poi soi lo tak ni in an soya felpo an tilom khop mai ma se khang anun zoi tak te kha a hun hmalama har satna alo to wang ani thei mai angem ti zo na po a ve thei tho bok tun hmalama akom thin a thian te chuan Vance khan chung kwa le mei chelama har satna atok jingve hle ni in an soya a thian nu pakhat Mary Pei chuan depression nei zeu thin ni in asoi hetianga har satna anei chang phe hi chuan a thina chia in biak a har thin le a tuma po abedu ngai lo ti in asoi chuti lain a that lai ve thung chuan mi te ngai sak thei tak ani a anuna nemin kompo anuam khop mai atibok engpo chuni se henga chanchin soitu te zong po hian engwanga Vance kha Brooklyn lama in son thut nge ani a engwanga hiking tura man ho taka chuak ta nge ani ti an soi theilo aming ber hriat chu ani ta ka chuan Facebook le social media lama a inda dan te po hriat chu ani ta ngala kumsang ni som pasari January thatop lam hiking tura akal maloka a post pakhata chuan I am most harmless for now ti azia ka chutiang bokin abial nu taki po khan sanghi som khan Vensanen ani kar soina postin rilule taksa soisa tu tharang bula kumnga zet chen hian omzia pakhat ma aneilo ati a post dang le kasuang tona la cham om chun chu kapin dan te mai kha ani tuna chuan Vance khan a phet fai nu tong chu ati bok tagi nu point mostly harmless chu Vance ani ti a hriat chhuat nuwa le
afanu chu zo na anzo tak se ka wangin vensa kha ka fanu bial pa chu anina meu mai ma se atidu da chu wangin ka fanu khan achwa san ane ke nge po vensa khan min hotle alo ti ve bok mostly harmless athi chan hi tu man an threlova tun thlengin chiang takin police te po in soi thei anla nei lo postmortem atanga lan danin lungphu chol ani lo ti achianga tin natna benvon engemo alo nei wanga thi ani lo ti po achiang chuwangin Fairbanks si soi hi athi chan ni a anrin ber chu alo ni ta ane Fairbanks si soi danin mostly harmless a khan khup na aneya a khup na wang khan kalpo akal sot lo hle chuwangin noble scam a thleng khan mostly harmless a hi a chaw via wanga thele thelovin apuan in chu kayanga chuta chuan thulutin tu ma trampui tu po nei lovin zoi in athi tamai ni in alang ei tur khatlem chula nei ma se ama kha chau tial wangin ama le ma po chu ein hrai puar pe talo ni in an ring dikpo adik thei via wang postmortem ani khan a ko chhum kha arwak hle ti hriat ani kha mi then khat ero chuan hei hi an ring chi lo dewa mostly harmless a kha cancer ve ni in an soi ve thung kha a cancer kha a hiking na lama ron chuakin a thi puita ni in an ring a thian then khat te soidanin vensa khan depression ane thina wangin a buai hle a adula serla omreng po inti hluma tuma wanga silaya inka na ani ti in an soi ve le zela chuti lain hiking na a hule a thian siam te rengin a mela ril ruha mel an hulova tin ril rupa ngai lo ni thein an thelo pok chuti lain a bialnu tagi khan a thi na hi ama tumreng wang ni in angai ve thunga engkim hi a plan lok sa vek ani ti in tagi hian a soi